KTV zawn thirtute in zavaiin chibai vek ule. Tungkar chhunga Lawngtlai District a thil thleng ang sar zuar te i lo thlir ho ang u. Lawngtlaia remna ni vawi 37na lawm a ni. Lawngtlaia khawvel huapa damdawi hman sual dona ni pualin hun hman a ni. LSA Sub Headquarters Sangau ten sorkar an thil phut tih hlawhtlin ngiatin zirtirtu an dang. LWA Sub Headquarters Bungtlang South hawn a ni. CM Pu Vizir Sang an Mkawnpui Revenue Division thar a hawng. Matthew Sarlal Dinpuia ka nei a, tunah chanchin kimchang zawkin. Lawngtlai remna ni champha vawi 37 na lawm a ni. Kum 1986 June ni 30 India sorkar leh Mizo National Front, mnf, ten remna thuthlung Peace Accord an tunfel ni hriat reng nana Mizorama kum tin a hman thin remna ni chu zirtawp ni khan Central Lianglai Association Hall, Lawngtlaia Mizoram Legislative Assembly Deputy Speaker Pu S Biakzau hovin hman a ni. Khualian Deputy Speaker Pu S Biakzaua chuan Mizoram zalenna atan an hlantu hnam sipaite zahna che bai bukin martar chhungte tuarpuina a hlan a. Hnam a ngaihna rilru atanga zalenna sualtute inpekna chu hlutzia hre thar tur leh kan ramin tun dinhmun a thlen theih nan zalenna atana beihna kha mel lung pawimawh tak a ni a ti a. Remna thuthlungin ram leh hnam himna tura min hung bikna chu hlutzia kan la hre chho zel dawn a ni a ti. Deputy Speaker chuan remna chu ram mipuite duh Thuhmun nei atan rualna rah a nih thu sawiin remna hlutzia hre thar leh turin mipuite a chah a, inremna chu ram leh hnam hmasawnna rah bi a ni a, Kristianna venghimtu a nih thu leh ram danga kan unaute nen mang an nen tanpui tawn thei tura min siamtu a ni a ti a. Remna thu thlun a nih hnuah Mizoram remna leh muana tluantling a lawm zel thei chu inchhuahna tham a nih thu sawiin India ram state ralmuang ber kan nihna chu chhawmnung zel turin mipuite a sawm a ni. Lawngtlai remna ni hmannaah hian District Bawrhsap Pu Abraham Bairazi khi tih chuan inlawmna thu sawiin remna ni 23 pua Lawngtlai District Activity hrang hrang buatsaih a nih dan a tarlang a. District Rural Development Office a Project Director Pi Marilyn Rualzakhum Thangi chuan lawmthu sawiin hun a khar a ni. Lawngtlai District a remna ni 23 lawmna pual hian zirlai naupangte tan quiz leh essay competition buatsaih a nih bakah Sorkar office hrang hrang ten office chheh velah thing an phun a, Education Department lamin remna kawng zawh Peace Rally buatsaihin UDNPA infaina hnatlang Cleanliness Drive an buatsaih a, Tan AR Battalion thingkah tena thlawn thisen pek runpui buatsaihin Deputy Commissioner Lawngtlai, Association for Voluntary Blood Donation leh Central Waylet atang kawpin remna ni ah hian a thlawn thisen pek runpui buatsaih a ni bawk. Lawngtlai ramni hmannaah hian LADC Chief Executive Member Pu Vizir Sanga, Chairman Pu Vial Hmuaka leh LADC member te, State sorkar leh LADC officer leh staff te, zirlaite tlawmngai pawl hruaitu te, political party aiawh te leh chanchinbu mite an tel a, rem thingpui ruai an kilho nghal a ni. Pu Laldenga kaihhruai Mizo National Front, mnf, in March ni khat, 1966 a India sorkar laka Mizoram zalenna puan hnuah Sorkar laipui chuan Mizoram chu ram buai, disrupt area, ah puangin sipai chakna hmanga mnf tuk dawr leh Mizo hnam harthawhna boruak hmeh mih tumin hma a la a. Kum 20 chuang zet Mizoram chu ram buai dinhmun a awm hnuah mipui turna tih tawp a nih theih nan June 30 1986 ah India sorkar leh mnf chuan remna thuthlung an ziak ta a. Hemi ni atanga kum 37 ral hnu vawiin thleng hian Mizoram chu India rama state ralmuang ber te zinga mi a la ni ta reng a ni. Lawngtlaiah khawvel huapa damdawi hman sual deuhna ni pualin hun hman a ni. June 26 thawhtan ni kha khawvel pum huapa damdawi hman sual deuhna ni, International Day Against Drugs Abuse and Illicit Trafficking a ni angin, he ni pual hian thawhtan ni zingkar khan Lawngtlai District Police huaihawtin Lawngtlai Bazar Eropaki-ah hemi pual hian hun hman a ni. He hun hman hi Lawngtlai Sub-Divisional Officer Sadar Pu Daniel Sailo chuan khuallian niin a hmanpui a. Damdawi hman khaw lo chu chhungkua leh khawtlang nun hona boruak tichhia tibuaitu thalaite nuna tam tak suattu a nih avangin nasa taka do a tul tih a sawi a. Chhungkaw tin min luh chilh thei a nih avangin a dohna kawngah indah awl bik thei kan awm lo tiin khawtlang bawm zawk siam tur leh thalaite nun chhan nan damdawi leh ruihhlo man khaw lohna tirem turin i tang tlang u tiin Lawngtlai District mipuite a sawm a. Ruihhlo chi hrang hrang a bik takin damdawi chu vawi khat tihah pawh a ngawl vei mai thei a nih avangin ti chhin lo tur leh a laka inthiar filim tlat turin zirlaite chu a chah bawk a ni. Euna Lawngtlai Additional Superintendent of Police Pu Sial Ruatkima chuan kaihruaiin kalkhawmte lawmna thu leh hun hman chhan tlangpui a sawi a. Ruihhlo dona leh a that lohna inzirtirna peng pakhat atana Lawngtlai District Police in Higher School zirlaite tana essay inziah siak leh lemziak intihsiakna an buatsaih lawm an sem a ni a. Lawngtlai District Police Sorkar official dang leh zirlai kalkhawm te chuan ruihhlo that lo zia puanzarna thuziak hrang hrang kengin ereu paki atangin kawng an zawh nghal a ni. He hun hmannaah hian Lawngtlai Police Department buatsaihin ruihhlo kan ram hmelma tih thupui hmanga High School Level Essay Writing Competition leh Say No to Drugs, Say Yes to Life tih thupui hmanga High School Level Drawing and Painting Competition buatsaih a ti tha zual thlan chhuah te hnenah lawm an semna nei nghal a ni. LSA Saphet Kuala Sangau ten sorkar an thil phut tih hlawhtlin nge tin zirtirtu te an dang. Lai Students Association Saphet Quarter Sangau te chuan Government Blue Mountain High School Sangau atanga Headmaster sawn chhuah tak Pu Denghmungliana Sangau a dah let phutna leh Government Blue Mountain High School Sangau post ruak te hnawh khat phutin sorkar kar nan lungawi lohna sit-in demonstration an huaihawt. Sangha khua Government Blue Mountain High School zirlaite lungawi lohna lantirna Lai Students Association Saphet Quarter Sangau chuan thlawpin Sangau khaw chhunga LSA branch dang awm pahnih Blue Mountain Higher Secondary School leh Sangau Higher Secondary School RMSA LSA branch ten an telpui bawk a ni. Sangau khua Higher Secondary School pahnih leh Government Blue Mountain High School Sangau zirlai 200 chuang te chuan thawhtan ni atang khan sit-in demonstration hi kalpuiin school pathum kharian zirtirtu school kai tur te chu an dang chhunzawm zel a ni. Government Blue Mountain High School Sangau-ah hian Mizo teacher post pakhat bakah non-teaching staff LDC leh fourth grade post te ruakin an zirtirtute atangin headmaster a kaisang mi pahnih awmin zirtirtu pahnihin he school hi an chhuahsan dawn a, an headmaster hi thla thum chauh Sangau-a lawm chu Sangau-a lawmtir leh phutin leh zirtirtu post ruak te chu tun thla chhung mai a hnawhkhah phutin sit-in demonstration hi an kalpui chhunzawm a ni. Lai Students Association Saphet Quarter Sangau President Bilal Dinliana chuan An beisei te tih hlawhtling a nih hma chuan lungawi lohna sit-in demonstration lantir neih chhunzawm zel an tum thu a sawi. Hman khat daih sarang sorkarin hman a khap te enfiahna leh inhrilh nawn lehna neih a ni. Ningani khan hman khat daih sarang sorkarin hman a khap te enfiahna leh inhrilh nawnna neih a ni a. Hman khat daih sarang Single Use Plastic Inspection Team Leader Lawngtlai Sub Deputy Commissioner Pu Samuel Lalmalsawma Sailo kaihhruaina hnuaiah Lawngtlai khawpui chhunga sumdawnna hmun hrang hrangah enfiahna hi kalpui a ni a, dawr hrang hrangah kal kualin plastic hman phal loh zuar leh kawl te hman an ni a. Hemi rual hian dawr neitute leh sumdawng, khawlaia chawhmeh leh natnawi zuar te chu a remchang dan ang angin plastic leh a kaihhnawih in ram a tihchhiat nasat zia te hrilhfiah nghal an ni. Inspection team hian bazar a thil lei tura kal mipuite hnenah hman khat daih sarang plastic tih bo nih theih nan bazar an kalin bazar bag keng zel tur te tui an mamawh a nih pawhin mahni in atanga saidawi umah pai Thin tur te a hrilhin tanrualna tha taka awm theih nan theihtawp chhuahpuia mipui ten sawm a ni. Plastic hman phat loh chin hi 120 micron aia chhah lo chin a ni. CM Pu Vizir Sanga'n Imkawnpui Revenue Division thar a hawng. Thawhlehni Pu Vizir Sanga CM LADC chuan Imkawnpuia Land Revenue and Settlement Imkawnpui Division thar a hawng. Land Revenue and Settlement, Mkawnpui Division thar hawnna inkhawm hi bialtu MDC Pu N Zangurang kai hruaiin Pu Vijay Sanga chuan Land Revenue and Settlement Office, Mkawnpui Division hawn a nih chu lawmawm a tih thu sawiin Mkawnpui khua leh chhelvel khua ten tawngkai taka an chhawr a duh thu a sawi a. Sorkar tha awm theihna turin mipui ten sorkar kan thawhpui that a ngai tih sawiin chhia pek that chu khua leh tui tha nihna a ni a ti a. Ram leh hnam chhan nan hriatna leh thiamna pawimawh tih sawi bawkin Sorkar hna vang tulh tulh a, sorkar hnaih min daih vek lo. Eng kawng pawh zawh dawn ila, hriatna leh thiamna kan nei a tul a ni, a ti bawk. He hunah hian LADC Chairman Pu Vial Hmuaka leh LADC Executive Secretary Pu H Lalruat Kima ten thu an sawi bawk. Mkawnpui Revenue Division hian khawsawm a tuam dawn a, tun dinhmunah thawktu mi panga, Revenue Officer pakhat, Fourth Grade pakhat, LDC pahnih leh CS2 pakhat an awm mek a ni. Lawngtlai District Level Committee for Implementation of NSAP an thu khawm. Lawngtlai District Level Committee for Implementation of National Social Assistance Programme, NSAP, chu Lawngtlai District Conference Hall-ah Lawngtlai Sub-Divisional Officer Sadar Pu Daniel Sailo hovin thawhleh ni khan an thu khawm. He hunah hian Member Secretary District Social Welfare Officer Siaha Pi Gracie Lalchhanzule chuan meeting ko chhan sawi feiin NFBS scheme chungchang leh a dil dan kal hmang tlangpui a sawi fih a, member kalkhawmte chu National Family Benefit Scheme, NFBS, 2022 atanga 2023 hnuaia Lawngtlai District atanga tanpuina dawng thei tur beneficiary 41 an thlang chhuak a ni. NABS hi chhungkua eizawngtu ber an thi a, an kalsan chhungkua te tanpui nana pawisa fai cheng sing hnih pekna tura sorkar laipui ruahmanna a ni a. NABS dawng thei turin chhungkua eizawngtu boral te chu kum 18 atang kum 50 inkar, BPL, PHH leh APY chhungkua, ration card a hming chuang India khua leh tui dik tak an ni tur a ni a. Chhungkua eizawngtu ber boral fate chu kum tling lo an ni tur a nih bakah khawtlang pawhin he tanpuina dawng tlak an ngaih te an ni tur a ni bawk. LWS Sub Headquarters Bungtlang South hawn a ni. Lai Women Association General Conference rorel thu pass bawh zuiin ningani khan LWS Sub Headquarters Bungtlang South hawnna neih a ni a. Bungtlang South hi LWS Sub Headquarters palina a ni. Sub Headquarters thar hawn hi PVL Rinkimi President LWA Headquarters chuan neiin Headquarters atangin Pu CZ Thanlian Adviser in Sub Headquarters hruaitu a ruat te puana leh chibai bukna a nei a ni. He hunah hian Pu Kia Zozamliana Adviser LWA Headquarters in fuihna thuchah sawiin Lairamah hnam ming chawi NGO pathum, YLA, LSA, LWA te din a nih thu sawiin LWA ah hian Kohhran hrang hrang atanga member an awm thu leh eng Kohhran pawh Lairama hmeichhia tawh phawt awm theihna a nih thu leh LWA chu tanpui ngaite tanpui thintu pawl a ni ang a, Sub Headquarters leh Branch te pawhin khawtlanga hmeichhia tanpui ngaite tanpui a chhawm dawl zel turin a chah a ni. Ningani LWA Sub Headquarters Bungtlang South thawnnaah hian LSA Sub Headquarters leh YLA Sub Headquarters Bungtlang South hruaitute, YLA Bungtlang South Branch uan leh tu hruaitute leh ECM Pastor Bungtlang South bialtuten telpuiin LWA Sub Headquarters thei tanpuina thil pek an hlan a ni. LWA Sub Headquarters Bungtlang South thawn hnu hi LWA Headquarters Lawngtlai atangin hruaitu eng mi engemaw zatin an telpui bawk a ni. Lawngtlaia remna ni pualin remna kawng zawh Peace Rally buatsaih a ni. Mizoram Peace Accord, 1986 hriat reng nan leh remna ni lawmna peng pakhat atan Lawngtlai District Administration School Education Department leh Samagra Shiksha Lawngtlai District te huaihawtin zirtawpna zingkar khan Lawngtlaia remna kawng zawh Peace Rally buatsaih a ni. Mizoram Legislative Assembly Deputy Speaker Pu Hbiak Zau chuan remna hlutzia leh pawimawhzia sawiin Peace Rally-a kawng zawhtute a vei liam a. Lawngtlai Bazar-a Ereupaki atanga Chanmari Square thlengin zirlai za chuangin remna kawng hi zawhin kawng zawh tawpna Chanmari Square-a District Education Officer Samagra Shiksha District Project Coordinator PR Lalnunthari chuan thu tawi sawiin Peace Rally hun hi khar a ni. Remna ni champha Vawi 37 na pawlin thisen pek runpui buatsaih a ni. Association for Voluntary Blood Donation, AVBD, Central YLA leh DC Lawngtlai te buatsaihin Lai Cultural Centre kam Auditorium Hall Lawngtlai Tree-ah Remna Ni champha vawi 37 na pualin thisen pek runpui buatsaih a ni a, thisen unit 37 pek a ni. Remna Ni puala thisen pek runpui buatsaihna thisen petute hi IR Battalion, Mi 12, SAY mi 70, Police Department atangin mi pakhat, Oile New Vengpui Branch atangin mi pathum, Oile Chanmari Branch atangin mi pathum leh Oile Lawngtlai Tree Branch atangin mi pakhat te an ni a, a vaiin thisen hi unit 37 pek a ni. LADC leh CADC hnuaia VC by-election atan Draft Electoral Roll tlang zar a ni. Lai Autonomous District Council, LADC, leh Chakma Autonomous District Council hnuaia Village Council 11 a hmun ruak hnawh khah nana by-election nei tur atana electoral roll siam thar tur behchhana hman tur draft electoral roll chu tawh tan ni khan Lawngtlai Sub-Divisional Officer Sadar Pu Daniel Sailo chuan Lawngtlai DC Conference Hall ah tlang zar a, draft electoral roll hi political party aiawhte hnenah a hlan nghal a ni. Pu Daniel Sailo chuan VC by-election buatsaih tura vote nei thei zawng zawng ten vote an neih vek theih nan leh electoral roll a chuang thei lo te paih an nih theih nan special summary revision chu ruahman a nih tih sawiin a buaipuitu official te leh village level officer te chu fimkhur taka roll revision kalpui turin a chah a. Electoral roll felfai leh rintlak awm theih nan leh inthlan thianghlim felfai leh muanawm tak buatsaih a nih theih nan political party hrang hrang te thawhpuina a ngen nghal bawk a ni. Euni Election Officer Pu Danny Lalchhuanawma chuan kaihruaiin VC by-election buatsaih tur atana Special Summary Revision kalpui dan tur tlangpui a sawi fiah a. Political party aiawhte nen electoral roll dik tak leh felfai zawk awm theihna tura hmalak dan tur rutna hrang hrangte sawi ho a ni bawk. By-election hi LADC hnuaia VC pariata General Seat 10 leh Reserve Seat pahnih hnawhkhahna tur leh CADC hnuaia VC pathuma General Seat pathum hnawhkhahna tura ruahman a ni. Draft Electoral Roll tlangzar tak atanga paih ngai emaw belh ngai emaw siam that tur emaw nei te tan 23 June ni 27 atanga July ni 11 chungin claim and objection hun hawn a ni a. July ni ka 23 a kum 18 tling chin te chu Electoral Roll ah hian thun theih a ni a. Final Electoral Roll hi July ni 18 23 ah tlangzar tura ruahman a ni. Remna Ni denchhen essay writing leh quiz competition buatsaihna lawmman sem a ni. Mizoram Peace Accord 1986 hriat reng nana School Education Department leh Samagra Shiksha buatsaih Lawngtlai District High School zirlaite tana quiz inelna leh Higher Secondary School tan essay writing Political History of Mizoram 1947 to 1987 tih thupui hmanga inelna buatsaih chu Lawngtlai Remna Ni lawmna pui ber Central YLA Hall a buatsaih a lawmman semna neih a ni. Higher Secondary School zirlaite tan essay writing competition buatsaihah Laldinpui Don Bosco School chu pakhatna niin, Lina Hrawngia Harvard Academy chu pahnihna niin, Vanlalhruaia Don Bosco School chu pathumna a ni a. High School zirlaite tana quiz competition buatsaihah Downtown English School chu pakhatna niin, Don Bosco School Lawngtlai chu pahnihna an ni a, Vista English School ten pathumna an hauh a ni. Lawmmanah hian thuziak bakah pakhatna tan cheng sing thum, pahnihna tan cheng sing hnih leh pathumna tan cheng sing khat a pek an ni a. Lawmman Tipu H. Biakzaua Deputy Speaker, Governor Mizoram chuan remna ni lawmna hun buatsaihna a sem a ni. POL Reports, Mizofed Filling Station, Mizofed Filling Station-ah petrol MSC litre khat cheng 97 leh pawisa 77 niin tungkar chungin litre 10,2 lo thlengin free sale a pek chhuah a ni. Petrol XP litre khat cheng 400 leh pawisa 35 niin tungkar chhung litre 10,2 lo thleng thar an nei a, free sale a pek chhuah a ni. Diesel HSD litre khat cheng 84 leh pawisa 3 niin tungkar chhung litre 10,2 lo thleng thar an nei a, free sale a pek chhuah a ni. Mavula Filling Station, Mavula Filling Station-ah petrol MS litre khat cheng 97 leh pawisa 76 a ni a, litre 10,000 lo thleng thar an nei a, litre 527 hralh chuanin free sale pek chhuah a ni. Diesel HSD hi litre khat cheng 84 leh pawisa 5 niin tungkar chhung litre 10,000 lo thleng thar an nei a, litre 10,100 hralh chuanin free sale pek chhuah a ni. Evro Thuma Filling Station, Evro Thuma Filling Station-ah petrol MS litre khat cheng 97 leh pawisa 87 a ni a, tungkar chungin litre 10,5 lo thleng thar an nei a, litre 4,000 hralh chhuah niin free sale a pek chhuah a ni. Diesel HSD litre khat cheng 84 leh pawisa 10 niin tungkar chungin litre 10,000 lo thleng thar an nei a, litre 10,000 hralh chhuah niin free sale a pek chhuah a ni. LPG Report, MS Kuma Gas Agency. Tungkar chhungin MS Kuma Gas Agency a irawngbawlna gas, 14 kg bur, 648 leh commercial gas bur 24 lo thleng thar a nei a. Chanchin buatsaih lai thleng khawpawn leh Lawngtlai Vengpuiah te irawngbawlna gas hi sem mek niin lo thleng leh tur a beisei pawh khawpawnah leh Lawngtlai Vengpuiah te sem chhunzawm tur a ni ang. Tun dinhmunah irawngbawlna gas hi bur khat cheng 1265 a ni a, commercial gas hi bur khat cheng 1260 a ni. Khati zawng kha tungkar chhunga Lawngtlai district a thil tlang langsar zual kan thlir ho tih te chu a ni e.